Lasing Missouri cap thlir tu zung zu te chibel effect kule voina chuan kengan asura kha bakin en sul trap to vangaron ti dona Naruto fans ta chunga gain thiam lo hle me ke poi Naruto fans thau kania ani sul trap to vang kala man lok lawa chu vam lo sha thiam sham shamula chuanin hemi hi kengan asura ka zo vele hian karon ti nga langa episode pali panga te arwalin karon ti trau trawanga mu nom ti don lo endonia chuanin like and subscribe kha kan section ang han like and subscribe chuanin kha message and magic ka full la karon da kha views ka claim ne down de achan chu ka da private drail to ka khami kha ka da private drail to ka wang khan views kha down pha khong ite in support claim zong like in lo comment ula chuanin enge retention le enge reach chatam phanga ami khamilo support ve ula lom hleang cho top na tan like and subscribe sin intran na chuan putar pakhat yama sita ti hi kan hmutaya chupa chu chaw taka anin lampang kalkonga lo ho pheila chuan mi pahni palian tak le hudi sen ha patoi do lampang hi hmuwa chumi ta chu insual tur chon an leun ringa yama sita chuan a patoi jok so na hne don lo jacket sen ha jok so na hne don lo chu a lo ti ya ma se jacket sen ha jok chuan re lo te a chuan palian pui chu a hne a yama sita chuan makte taka en lai chuan chupa jacket sen ha chu alam pang pan chuan rong kal phaya yama sita chuan a hming da chu a zo ta i hming ka hredu ni i hming min hril ro chu ti ya chu jacket sen hapa chuan ohoma to kita ganiya ti chuan putar tungai hming ve chu ati chuan yama sita ni thu chu a hrila ti chuan ohoma to kita ti hming pu fighter chuan ani chuan min chau ti nami chu ati chuan nang ang alpha male ke ang beta male in ka chau ngai na om lo shrim chu ati ngala ti chuan ohoma to kita chu akal ngala yama sita chu chumi zan chuan nuama tol charchara ma se atuk zinga chuan a boss ma kun le ngalin engma chu tingam le to lawa a boss chu ne lo hau mol mola ohoma to kita ang han chakela chuan ka boss po hi ka soi sa shrap turan nia hati chu an boss senior chuan chairman in yama sita kha ahmudua ron chholok ro se ati chuan nogi hitagi an chairman chuan yama sita ishangayem underground arena ti hi ahma hian business wang hian mi hi anin sur boy fo thina chumi chu no pang pakhat hian ching felin fighter en leyanga chu fighter ho chu inin sul ti ranga a chak zok zok chu a dominant tu aniang ti chon chung thu arela tuna po hian kan business world ta hian chu tinga thil thleng ring chu ania ma se ni jang khan mi pakhating ka fighter hi an hne hlau meya chu ka fighter hne tu pa chu ka heyar le ngala ati chuan ohoma to kita chu ron luta yama sita po chu makte tak chuan lo omle to an boss chuan yama sita chu to kita en kol tu chuan a hril ngala ti chuan sin chu in thlaka yama sita chu ina chuan lo oma yama sita chuan ei turai pa chung khapa heng tini kan han ting le ka hne thei don boxi lawa ke en kol lo chung ka hna ka chan don boxi ya in sul pui te la ka hne don boxi lo te chu angai tua ti chuan in atang na chuakin office lampang chu kala tumta ma se office kalkonga chuan in pakhata hian thilri hi hria chuta avalu chu mi pakhat hi thisena hian lewin bur khatvekin awa hmuwa a phu zoka ma se en chiang chu tokita chu alo nia nang mailo ngating i thisen de chu hati chuan ka thisen ni lo mi thisen ka draina ti pa chuan safom lian pui chu asira chuan lo tlureng maya ti chuan tokita chuan a ei tur a savom tha tak kha alo kanga a ei lai tak chuan mi pakhat hi aron luta chupa chu yama sita chuan Russian boxer ani kha film khur lero flying lampang athiamania ti chu a hril ngala ti chuan anin sul tranta Russian boxer chu naron hnek ngal charchara
ohoma po chuan Yamasita thusoi kha a thluka chuan da ringin a ron pet chuan a lo buma a sazuwa chuan a lo pet let saka inveng thave ta che chu atia ti chuan Russian boxer rong kalpui pa Lihito ti pa chu arong kalma a Russian boxer chuan kemang ka ching feldon 11 ro langai lo ti chuan Lihito chuan Russian boxer chu athata ti chuan ohoma bula chuan kamel ma turini ha I first opponent tur gani thei nge sungche ti chu hrila Yamasita chuan a first opponent tur mo ti pa chuan lo thong pui em ti chuan an king gun match na tura chuan sin chu akala ani sual tran ma chuan referee chuan thil phal le phal lo te chu asoya in sual tur chuan anin tinta ani sual trana Lihito chuan atira chuan in he tok viewin khoiletin dangve theima sela ohoma chuan nasa tak chuan a beitran ta ato pa phei chuan ti tluin achunga chuan a thua a hnek ngal charchara ohoma chuan a hne to do na mo an lo ti lai chuan Lihito chuan a kut chu aron ti cheya ohoma kut chu blade in zayang mai hian aron kak pop maya ti chuan aron hnek chhun jom hala ohoma chu tolhnung vatin a om po chu blade zayang buk chuan aron om le a ti chuan Lihito boss chuan Lihito hi ma tang to in tlang lon thang ania a ko jung tang ngot po son tlang ai lo ain von ka ang thaya khatiang lek ka chu a ko grip strength chakle ni to mai ti chu asoya Lihito po chuan ama chung chang chu aron sei chuka ke hi ka no panglai tang to in ka hrebik lo ngatinge ka chak em a khatiang ang poisa thin noi te hi kap pot kher thaya hemi wang hi ni Lihito the grappler minti ti choron sei chuka mase ohoma ne na anin beile de hnu chuan ohoma chuan amaya chuan tlo popin atlom tirta ti chuan sin chu mai che pakhat le mipa pakhat fighter thau bula hian sin chu kala chumi bulvela chuan mi tam tak hian lo tluwa ti chuan sin chu in thlaka mi pakhat Jun Sekimiya si ti hi alo langa hepa hi ohoma second opponent tur ania ti chuan sin chu in thlaka underground fighting arena bok chon sin chu kal le ohoma le Jun Sekimiya si chu an lo in tum to do na atira chuan in he tok hle in an cheya ti chuan Sekimiya si chuan thil hi aron soi chuk thuta fighter ni chuan fighter angin chata che ngatinge a style rong mangkola ti chu asoya ti chuan ohoma ne chuan in bele tranta Sekimiya si chuan ne lo ang dewa om lai chuan ohoma chuan va bele popatuma ma se Sekimiya si chuan lo man betin fighter ho hi actor thatak pok an ni tela min lo hrathim do nia ti pa chuan asoi sa hrapa ti chuan Yamasita hian mi pakhat hi ohoma chungchang lo sei che hi a hria avakal pheya avareka ithu soi khal le tle ngal ro ingam chong khati khan soi le te ohoma hian eng anga chakpo ni se eng anga lian po ni se tuma hlau lo a hne khopang ti chu a soi chuaka ti chuan crowd jong chuan Jun Sekimiya si hne na chuan third row ti chuan an outdur thura ma se Jun Sekimiya si chuan la soi sa zelin atopa chuan tha chu tumin anhunga chuan ada a kong ru chu ti tle tumta nataka a khoi tran hnu chuan ohoma chu khoitlai hmun ti hriat lawa hian lo lang to a ohoma chuan chutlai hmun atang chuan power min pero ti pa chuan advance mode ta chuan luta Jun Sekimiya si grip atang chuan atal chuaka Sekimiya si chu a khoi tranta ti chuan atopa chuan a hnek tlang popa ati tluta Jun Sekimiya si chu atlom ta ti chuan chung ho an lo celebrate lai chuan Yamasita po chu ni china nin ti boy trip pha na pa ning khanin mulea
chupa chuan nie min ngai dam do ni ni soi kha adik ani hi I fighter hi a tha khop mai atlom ngai lo ani hi ti chu asoya chu mi te pani anin biak lai chuan president hi arong kala aming hi Katahara ania ti chuan Nogi Ohoma boss secretary chuan thil mak tak chu a feel ta hlau thong takhian a oma he putar hi tin nge ni thei a presence a sang lutuk angai nom lo ti pa chuan thlan chu chuak zai zai a ti chuan Katahara chuan thil pakhat hi aron sei chuaka voina hian I chak le ta ani chuan a next match ka fighter Feng I be ngayang ti chu asoya hemi underground fighting arena hi chak chuak tu chu keima area ro chan tu tur hi ni dona underground fighting area president hi ni pha do ni chu ti chu asoi chuan Yamasita le Ohoma chuan an hrathiam ngala a hma tang toin an boss thil ti tum hi chak ni lawin president ni elect chu lo ni a chuta chuan mi thu sei chu Yamasita chuan a hria Feng hi a chakna re thi 157 win le 0 loss ani ti chu an sei chu hria Yamasita chu a huphur le to hle a ma se Tokita Ohoma chu a lo phul le to emema ti chuan zingkar lama chuan sin chu kala Ohama chuan Nogi chu a lo rek ka nga engate ka tel theilo ti chu lo zota Nogi chuan ikut ru tlek nei kha chuan kan group tan hi ni khel theilong a riske lutuk I chak don lo chiang lutuk ti chu a lo soya rek kang chu chuan min tel ti ro chu atingat ngata ma se mi pakhat thiaron luta chu pa chu a ming chu Sen Hasumi ania 39 win le 15 loss ani ti chu Nogi secretary chu na ron soya ti chuan Sen Hasumi chuan high substitute nang ma thlak tu tu chagania ti chu ron soi chuan Yamasita chuan makati emema ti chuan Nogi chuan miron trat puiro ka bodyguard angin ka chhor ngal chenga ka fighter ni ngal bok ati chuan rang tak chuan Sen Hasumi chu Nogi le Ohama bula chuan avathlenga ti chuan Ohama kut chu avon sak vaka a kut na lai ni wang chuan thla rang hle a Ohama chuan thin ring tak chuan Hasumi chu a bei ngal bon bona ma se Hasumi chuan ol samte te hian a lo bung kol charchara ti chuan Hasumi chuan Niko style ani moi mang kaka ma chu mang ve thin lo ati chuan advance mode a chuan a luta a beya atira chuan voi ni voi thum khoi fu teu hle ma se len dang man zela ti chuan to pro chu Nogi chuan ron tita Nogi chuan Yamasita hne na chuan voina hian Yamasita group kan din doni Nogi group atangin Ohama hi khel theilo ma se Yamasita group atang na khel thei tur ni ti chu soya ti chuan participate na turin 100 million chu apeya Ohama chuan Yamasita trong ma chuan ole kapome chu ron tia ma se kengan me cha hian telri ngo theini lawa Ohama chu insul na pakhat paltang ngaya chuta chuan pa sin munga chumi chu paltang theilo chuan an tel theidon lo chu ania chuti chuan fighter lian tak pakhat nen hian anin ma chhon le don ta Ohama chuan voi khatne ka chuan alaka tang chuan a chak ngala chu fighter lian tak boss chuan makalo ti emema chuta tang chuan mi pakhat hian camera nen hian lo lave ngat ngata mi pakhat bula hian a thona chu Yamasita fapa hi lo nia Yamasita fapa chuan a video lo lak sak tu pa chu a call ngala kalom khop mai nangma wang hin thil ka hriat hnem phani ti chu a hrila ti chuan chu pa chuan voina hian kan team kan thon ve doni keng kan me cha hian Kure family kha lo be ngalang che ti chuan chu abiak lai pa chu makati emema achan chu Kure family hi poisa phot chuan mi that thei reng an nia an thahnem hle a ti chuan Yamasita fapa chuan ke hi
sedo heram control tu ka ni hi ti chu sei chuka ti chuan za lampanga hian chin chu kala Yamasita le Zuru Yamasita in ain ti boy pu trap pa nin khan lo thudu na chupa chuan ibon hle mai Yamasita Group Industry po ni manglo Intel ve tanal kha ama khop mai ti chu asei chuan Indonesia ti chu zot ngala chupa chuan ala le to kolom Yamasita Group anon tel dek deka voi khat ni ka fighter pakhat atlom tir ngala chumi te chu ala le to kolom ti chuan Yamasita chu alom hlea ma se chupa azuin puipa chuan ma se ichak lo chuan billion nga bai nei ngal do ni ti chuan athilin lai chu phu chuaka ti chuan ani chuan khapa han mi lo bum le kani mo tuna chuan kathil ti tum chu chakanianga nogi kha enge ka ti thai mt rangai ni chu ti chu sai chuaka sin chu in thlaka businessman tam takhi long om hun pakhada hian lom khoma ti chuan longa tang chu me pakhathi aron chuka chupa chuan gentleman to minlo nga vain kan lo me tuna chuan manager te kha khitlai khen lon chhula ti chuanin a participate ho kha sotlai son lut role ati chuan Yamasita chuan ohoma hena chuan ani chuan kanin thran sang do ne mo ti chu asoya ohoma chuan ani ri mai lom ti pa chuan alut ve ngala ohoma lu rol chuan mi tam takpo chuan lo om to a ti chuan Yamasita chu achung lampanga chuan kan hmu theya Yamasita chu a thlak tak chuan lo chele to nogi secretary chuan Mr President in sum ve deu ro chu lo ti charchara ti chuan ohoma chuan Yamasita hena chuan tuin tur chu adila nogi secretary chuan ka zo pe ang ti pa chuan akal ngala tui chu in zo a chuan avai khatna tan nogi secretary chu aming chu kan hreta aming chu ano yama ania ti chuan ano yama chu ohoma chuan a bek lai chuan long chu ain tranta ohoma chuan ano yama hne chuan hemi hi makitive min en thupa ti chuan fighter tam takanam boka enge thil thleng tur hrathiam me mati chuan ano yama chuan a hrathiam ngala ma se long chu in tran to sia ge chu in khar ngala ano yama chuan sotum ve vi ma se an hong sak du to lawa ti chuan ohama chuan ka chan char chengai do ni mo ti chuan fighter pani yanon hne ka tuma ma se chumi da pani chu in hnek tira midang po chuan an ron hol thap to a ma se lihito hi rong kala lihito chuan ano yama mu chuan mel thati emema bil pai nem ti te chu azot ngala ani sul chara ti chuan mi pakhat maktak me lo che Jerry Tyson American mi chuan huwa chupa chu silai muang hina lo thlok kol chara Jerry Tyson hi anu le pa te hna tho wangin China omania ti chuan mi hian ramsa skill sang an copy thin ti hria ma se ramsa te hian mihring te kan chakzo ka wangin chumi ramsa le mihring te ai chakzo man ruwa silai mu ti te copy chu tum te zo ka ti chuan lai pui mu chu a copy ta voi kha chu ohoma lampanga hian a vain ka phaya ma se ohoma chuan a direction chu alo thlaka ti chuan Jerry Tyson chu in kap chuk lein ano yama lampanga chu akal tran tameya Tyson chu indang tum ve view ma se indang hlei theilawa nula min ngai damro ithi lawanga ma se na dewang ati chuan ohoma chu ama chu naron dinga Tyson chuan makati emema engtin nge ni thei engtin nge keima khamin da son hlok khopa a body kha chang thei ati chuan mi pakhat hian ohoma hiaron en ve renga chupa chu tu dang ni lewin ohoma master thattu chu lo nia ti chuan fighter adam chuak khau ten en chuan ohoma chu an kal chawa ti chuan katahara hian huwa mi pakhat hian katahara chu trong khumin va bayatum chu abodi kat chuan alo khoi thal ngal topa
an fighter ho hi chakhle ma se Katahara Special Army ten ni wang chuan an hne mai bik lawa ti chuan Yamashita le fighter dang ho bula chuan Katahara chuan tunami kha chu insual na training mai mai ni karam kan thleng huna chuan insual na tak tak in ma chhona nga ti chuan Yamashita chuan eng ang ram nge nei le khating he in sual na in dauna le mani chuan a tak tak chu arap thlak o ti chu alo ngai tua sin chu longchung lampanga hian akala ohoma te po chu longchunga chuan an lom ve thei tua Yamashita nen chuan ei tu chuan ei mulmula ma se lihito chuan Anoyama chu a phone number te lo thila ti chuan Anoyama chuan in SH group president kha khoitla nge ti chuan SH group president mo chu keima hi lom ti chu asrila ti chuan makchun ti emema ohoma laka ka chaklo tangkhan nogi te company hin na min pe ya ka tho lain nogi chuan kan SH group company ien kolang chuanin president la competitor ma saberni yang ti chu asrila sign tur chu min pe ya ka sign mulmula thil ti tur chu soi mulmula ti tur thren kata soi ta chu president ni na ka chak chung ka pe nga ti chuanin ka chak lo chuan billion nga le point khat 5.1 billion ba ka ne yang ti chu asoya anui ngek ngek le ngala Yamashita te chuan an bum ti chu asha thiam nga la ti chuan nogi chu arong kal pheya ma se nogi chu Yamashita te hmulo chuan hmeichhia pakhatin aron huma sa a chu nu chuan ohoma chu ngeyom do hena tongkhuma ohoma chuan akong honga chuna vuana lihito chuan avon ngala apot hnunga engei hriat ya lutuk chu ti ngala ti chuan sin chu in thlaka zurui Yamashita in akom thrin pa a thian thave do ka kan hmutea chu pa po chu business chu alo nei ve ya chu pa chuan participant chu alo nei ve kara chu pa a participant chu mi pakhat hian thlak mai ro keima nen hi min thlak ro chu alo tingat ngata a participant thinrim chuan min thlak mai ro ti tu pa chu anek popa ti chuan ani sual chhun jom ngala chu zurui fighter chuan atira chuan hne viau ma se min thlak mai ro ti tu pa a fighter ni du pa chuan a khoi kola a kudru chu ti tle saka chu zurui pa businessman bok chuan ole voin rang hin ka fighter ni ngale chu ti ngala ti chu mi pani hi anong kal pheya kalpunga chuan mi thren khat nen hin in to ka ti chuan episode 1 chu hemi rual hin to pani video top thenga melo thle sak tu ta zong zong chunga lom thu ka soya ti chuan ei ohoma insul pui tur kha in andu chuan left lampanga khan click kula chuanin magic lampang in andu chuan magic tel leng te chakber ani theidan andu chuan right lampang click ru like and subscribe bye bye